Coffin cha hmalo chuan bungsom pariat na thangdangan kam le ta mari chanchin chu heroda chuan dong zela are thei zia te chuan ati lom bok na a aril ru chung ril taka chuan ama ngai na an nei rutata atel lova khosak chu ro khwaya in hriat na anei boka chu chuan ati hriom ve hle thunga politics lama la a hmuingil heklo lalber tiberia laka atlak tlum theina tura puitu berle kori tu theitu ber hasta chu athita si a Palestina rampu malal berni tuma alo beina zong zong chu abulatan le vek hi alo ngai tabok si a ashiat lo hlan hian thenga baptist tu lu bokha alo ngai to le thin Nazareth Iswa chanchin alo hriat phei chuan a omanuam lo zuala ni khat chu hemi chanchin hi herodi in shilpa in alo lar tul chuan antana hnok sak mai thei zia te a shilina fui sa usawa alar zel lo nan le mi in an ngai san zel lo na tura mala turin a fui mial boka heroda chuan engtin nge ti se min ti le pek alo te hlura ani chuan mipuya thunun lutuk ma hian ti top dan ngai to turani ka thu zomin hasta thingma khan tiberia hi dil ta chuk la chuan tuna hian lalberi ni to tur hi ani na ale kan zudami a hola hian mesia ani antile to ania baptist tu la kha anti to boka thucha tharron soya piang hi mesia anti zel mai sia atia heroda chuan hepa hi ka hlawania thilti theina magdo maya nen tia sin baptist tu zo hana kha alo nung le te hi ani hlomang ti hi ka hlawani atia herodi chuan engiti tamai mai ro nge muni chule chutiang thu athlak te chu khoilama tanga idun sun nge atia heroda chuanin ka hrelo achang hi chuan ka ata emuzuk intia male atimaya herodi chuan mithi to te nung le theia ring cha chu I ata chu ani ngot reng chu engwanga chu tiang te ring thei mai nge mo ini le atia heroda chuan kamu manga ka mu chotalom achang phei chuan lu ka tan saka wang khan mi ngai satura lo nung le te hian ka mu hial thina sin ati tarawa heroda mel hanen chuan tar sot hian a mu a zu a beina saboka a mel te po atol deuh pur to a musit o deuh hian a te su hemi hi chu sa kho at silni mai bokani ma se zutami a ho hi chu lala a in siam tir thei thowang atia ani chuan maktak takin mi te atidam thin an tia sin ati zela herodi chuan inbum na mai ani chu engma telovin zu da ui chau ho chu ilal thuthleng I chantir do nem ni atia heroda chuan tual zong mi tha tir phiang sen to don lo ati ku ka herodi chuan antipas I a ani hi ati vel tamaya remchang masabera chuan mithada sa akova ani hi zong niria sa anga fingver thar thiam te chiam chu ani velova ma se arin om hle thin ani mari achim budoi tir zana tangkhan mithada saril ro hi adanglam ta deuh ti ero chu herodi hian a hrelowa khami zana tangkhan mithada sa hian rin hlelle lo a form tatlata ma se adu ang hanti sakhi kaisan theina nia a hriat chhuna ni miau sia a in thup tlatani herodi chuan athil tum chu han hrila Nazareth mi chu zuya a chet dan te ron hriat tir thin turin atia mithada sa chuan kapi keicha sipai kani a en thlatu po kani silo chutiang ti thiam jok chu anom lom ni atia herodi chuan han enkel kola midang an om ti hria ila ka ko hleinang chale izui thinanga a omna te athil ti te mi ron hril thin mai do na lom har sa tur om lo aru karala che po ani silo ngai thatu anom phut chuan khoya po thu a hril zel maya athu sayin mi a hne dan te chu ka hredu mai ani tin sipai ni thu isoi kha voina tang hian in pola tangin ka ban tir ri che ani thuam pa ngai in bel to ang che tin sipai reng thu oi du manglo te an kai sa ngai lo ti hi hrengreng bokla atia a koyangila athua zom chuan ala kai san ti rang ati fo awangin mithada sa chuan atongom zia chu a hrethiam ngal maya theito pin ka beyange kapi atia a chhuak ta a mithada sa chuan hu chuan herodi chuan niria sa ko tir le a claim la ya tanga herodan thin butut tho a china tang phei chuan niria sa hi mamo ria pina in thina abula oma chakin a hmangai ema wangin abula omnuam ati a chu chuan a le lo na ati tho bok thina ni ma se ati sa chak na chu abeng dai sham shama athil tuma tanga hruai bo tur chuan ati sa chak na te chu in hne tir atum ho lova
ma se a hmel han mu me hi chuan aril ru anem le thin nirias thil eng emoti tir tur che kan he sin ati a nirias a chuan vui o deuh hlek hian I rong bol tur ringot po ni ila ibula ka local thei pha awang hian ka lo me mi hmudu lo rei hle mai a han tia ani chuan ka tul em ani ngai to ka nga ayam em ani ti ishiat kha ati a nirias a chuan lal inveng tu si paitlom tak hian reilo te ibula om hi a thla hlel ngoi ngoi ani ti hi hre chang lo kho pa han trol chule ati a ani chuan ni e englai pu in mi chim tu hlo om chau lo hi chu thil dang engma ka dil ro aleng lo ani baptist tu kan han the thang khan lal thu thleng kan chan na min dal tu kan ti kyang ta emo ka ti maya ma se zu da ho hi hnim ang mai an ni hi han thlo fai ma ila adang lo to le vat mai thin ani Nazareth mi Isua hi ishe ve to em ati a ani chuan sia e mi ati dam chan chin te chuan Galilee rama thang chuak vek to alom ati a Herodi chuan hei tak hi atlai luat ma ati top fat tur ani ati a ani chuan baptist tu angati mai chi ani ve lawang alo ti wata Herodi chu aming rang tamaya chu tiang thu I chak chwa le vai chuan Heroda tluk ang le kami a ka ngai nga lang che ati takha kha maya ani chuan kati swalani min ngai da mang che ati thuaya Herodi chuan Baptist tu ti bodan ang kha chuan ti theilo ma se ti bo thei chu ani ve tholom chu wang chuan alom ka ko che Jerusalem a zukkal lakati ani Nirias kalang che o atile tayo ewa ani chuan enge ka zuk ti le ang atia Herodi chuan I thua ki zuk mangang chu he Nazareth mi hi Farisai hovin an ngai mo tan hle an ti a anni ho khu an hnam zinga thunei tu te beran ni awangin an thunei na dal tu apiang chu an lo do na samai do na sin atia Nirias a chuan ni e pilata po an du du in an ti koi thei to an ti asin atia ani chuan pilata chu mi doi zep a boxi ani Jerusalem a chuan zukkalla khum in ngai hlu ho khu Nazareth mi laka chuan zuk fui porla ti chuan thil om dan mi ron hrile don nia thi turin thiam lo chantir se ka ti ani Jerusalem an ti hlum chuan Heroda in hnam hnoi na om nia lo ani do Baptist tu lu atan tir chin kha chu a phudu du breng mai ani hi ati a Nirias a chuan keipo adang lam ka ti khop mai ati a ani chuan Baptist tu kha heta ti hlum ani a he hruai tu thar hi chu Galilee ramati hlum chi ani lawang ati a Nirias a chuan chu ati hlum na man ruwa ka ni don ani mo ati a Herodi chuan Nirias ka du zong ti hi ining ta elo ati a ani chuan ron hnai sawa ningte su e I rong bol hi kaning ngai lawang I hlim na dal tu reng chu I he lovin ka that me a zelang ati a Herodi chuan Nirias I ti thalutuk I tel lo chuan ka khosa thei mot lo ani hi ati a in pom tir tangi nge a han fo lai chuan a du am na ril ru chuan hetianga chak na hi ala chiat pha thei ti phei chu a hrenga ma se anep zo ngang thin si lawa Nirias a chhuah nu chuan ril ru fim zo kin hanin ngai to a chutia a khosa mai chu a thlak hle in a hria a Nirias a du na chu ana sa ema ati phur hle takna a Heroda anin na chuan beidon na asiam sak boxi ani Palestina lalber ani alo nga hlal thin te chu a ho zo fiau tamaya Nirias anen anin hmu hma te Heroda anei hma khuna te khan kirle thei chu a chaka Heroda te Nirias te hi lo tong kher lo sela atan thatur ti te han suang to chuan aril ru chu a hrom ema tuna chuan du am na mai lo chu engma nei to lova chu po chu adai tan chu ani mai to si a chuti chung chuan lo thei lova ti tir tu nei ang mai in atum ngai chu ala tum tamiau loi si a bung som pakwana tui chun chu abula ni chu asa ema khwala chu a uap chur boka thlila atle heklo alum maya mari chu Jerusalem panina kala Ephraim tlang inkar kon moi tak mai chu alo thlenga tlang chi pa chuan khote takte sukar anti chu a oma dinglama chuan mal somna tlang anti gerizim tlang alor wanga chu mi epche a hladewa chuan an chetlang anti ebal tlang chu a omboka ebal tlang a han thlir chuan a pangvela te chuan bu te chu a hmindon suawa theikung le grep hruya ara bor wai thua te an mu chuan anuya za a pathian an chelo ni om hian alang mol si lova
kong bulloka hian di in chete hi alo oma naupang pakhat hian kel por phing hi aron chuak tawa in hnung lama chuan a pheya in phena tanga hlim deuh maya anui hok chumari chuan alo hria a chu thawm chuan a thinlung atina em a hlimna le nui ri te chung ko hlimna te han nei chu anom tan tur zia soi thei po ni in a hrilawa ani ero chuan engtika ma achang ve don si lawa a thawm hriat mai po tuar thei heklo a sabeng tung chu a kheng ok oka akal ta sok soka thingbuk hnuaia zakopa tui chhun chu awa thlen chuan a sabeng tung chu a pot dinga tui in tir atuma tui chhun chu abula chuan mi pahnih hi an lo in be molmol sia an kal nghakin pia dewa chuan a ding ta zawka pakhat chu hmeichhia ani a ma se mari chuan a en thangam lova a han en chian deuh chuan pakhat zawk hmeichhia betu chu Nazareth Isu ani ti a hreta a makati hle a chanchin a hrefawa Jerusalem khobula a hmu hnuah po khan rala chuan a hmu fo boka thil ti theina maktak maya nei chu a hre thiam phak lova a hmu apiang hian a danglam zo vek thi ngoi nei hian a in hria a amit tuite atla hial thina ma se adoril rutlat bok si a chutia zodami in samari mi alo bemul mol mai chu engtak soi pui ni mo ati dewa samari mei che satlia mai po ni lo ama ang boka no chi zuar mi endong ani le ngal ve ne he meichhia hi voi khata mu to nge a mi pa te alaka an kho sak thin dan te han ngai to chua chuan chutia chu meichhia belkher alo bia chu a musit khop maya he pa po hi bum tu lek bokani hi Israel mi te hruai tu tur ani phei chuan le tuna tak hian mi in han mu sela ti atam du om mange ti in angai to a chutiang angai to lai chuan chu meiche mel chu a han ena rin hlelna alo langa makti na ina ron zuya atopa chuan ngai ro puina hmel ron puta a mari chuan makati ema chu Nazareth mi zaidam takle lalmel tak mai chuan a hmusit na thinlung chu ati bo sakta a ngai san na le za tak en theina thinlung anei ta zoka nakina chuan meichhia chu an kholama akalta a hmel omzia po chu adang lam dai tamaya ril ru hlim na hian a hmel chu ati engta ni hian hmu a chu nu hmel a han hmu chuan muan na le lung oina nei in a hria a ot ta ema a hnuk te chu a ul ta treuh maya chu nu chuan mari lam chu aron pan zela abula lo thlen chuan alo bia a khati taka I hmel ti dang lam theitu tur thil enge a hril che alo ti a ani chuan mesia ani ti min hrila pathian fapa ani hlim deuh mai hian ati a mari chuan chuti mai chumo a hril che I oile nga lamo an ti a ani chuan ka thil ti zong zong te min hril veka kan khwa te ka han ko don ani ani tluka zol nei ro puyan la chuangai lo ro pui takani athu soi hre ve se ka ti ani ati a mari chuan zol nei kher lo pu in eng ang mi nge ini chu kan hre thewlom I hmel han mu khan thilmak engemaw takati emokati asin ati a ani chuan ti nun tharamin pe a tun hmalama ka nun zong zong te kha chu ka thinlunga tang hian silfai vek ang mai na bota ani thilmak chau lo chuan chutiang chu a thlen thei hlei nem ati a mari chuan itlangwal hnung ber hne na kir le du na po inei to lo ani mo ati a ani chuan du to lo ati a mari chuan itlangwal pa chuan engtin nge angayang le ati zela ani chuan ka hrelo ma se ani po zirtir tu thu soi ngai thaturin ka ko don ani ka hriat ang hi hre ve se ka ti a kan khwa mi zong zong po in ka hriat ang hre ve vek sela ka du ani ati a mari chuan engtin nge in hriata ati a ani chuan ka sei thiam lo ani ma se tui nung mak tak mai min hrila chu min peturin ka dil ta a chuta chin chu ka thinlunga hian thlamuan na mak tak mai lo lut ta a khovel te hi danglam zo vekin ka hreta maya pathian chau lo chu tiang ti thean om si lo ati a ama ang chau bok hne na muan na thinlung a han thlen chu ani a amita tele a hmela te chuan a lang chuak vek mai si a tui chhun chualam chu a han ena chu mi lo la thureng chu awa hmu a ani chuan a ron en ve a hriat thiam na le khongai na sat takaron en ni hian alanga chu nu chuan so aron en che so vakalla vabeta che ati a mari chuan enge min ti sak theiang ati a ani chuan kachunga tiang bok hi ati sak ve thei thawang che keizong in ka soifia thiam si lo vabiala alo hril fia vek mayang che ati a mari chuan ka du lo ati a asabeng tung chunga chuan a chuanga
man mo zetin akal ta daya muanna eng muanna telul ma min pelowange thi na ngot lo chu muanna mi pethi an om lo hi thi na la chu be sei bo ani le ngal si a ti in atap ta zoi zoya ni sen sat nuaya dang chara kal po chu poisa lo chuan akal ta zela bungsom ni na tempula bok te kut hun chu alo thleng ta a khua pu in volama panta Jerusalem pan na kong tina chuan shal tur bungro phur sangong seile sabeng tung rwal hi an kal du ranga heti huna hi chuan Arabia te ai kupta te le Rom kholama sumdong te chu an hlok thei hle ani Galilee rama juda te po a hausa deuh sakuran chuanga a then sabeng tunga chutiang nei ve zo lo te chu ke akalin Jerusalem laman ron pandur dur mai boka khopui chunga la mi puyan zimur mur reng boka bong le beram rwal te chu temple bula chuan an thlung del dula thu ro bom te po bong emo beram emo lei zo lo te tan a bomin an tiang er ur boka kut ni masa ber thlen ma da ya tangin in tin mai chu mi khwalin akhata in chung zol chen chuan an lo khat veka nuam tol tura local le sa hok bol mai an nilowa sa khomi le mi thahnem ngai ho Abraham atanga ami te ni tura lo thlang tu pathian thu pek o ya local khom te an ni a maripo kut mani in Jerusalem lo thleng ve a kut hun anga lek phei hi chuan en san ani hi a in she zual thina a thin lung chuan mihring han pol ve theile lainat namol mai hi angai ngoi thin zana kholaya mi anom meu lo hnu chuan mari chu a chhuaka rakili te in bul thim thama chuan rakili hmu mial be seile a otal po ashemana ti in ading renga voi khat chu rakili kailona akal chho chu a hmu a thim tham lama chuan atol luta a hnuka ul chau tamaya rakili hian aron ngai to ave thin angem ti te thi to ai po a che to jok alai zon nu hi ala mangai ve tak tak angem le ti te angai to a tu khat chu kut wang lai tak hian temple lampana mi puikal muk chu a han mu a atel ve tamaya an phur hle nomina sia a enge motak oma arina wangin akal ve ta zela temple bul lama phei chuan mi chu an lo tam le zawala naki na chuan mi pui chu anin then phuka alaya chuan kong ang hian an zo korwa tamaya farisai ho enge moza chu temple hung chung kotla ya chuan an lut chhota a anni ho in ti chung nung ta reng a han mu chuan mari chuan musit zet hian anu izata angai sang tu tela chuan an chanchin hi an hramang si lawa mari ero chuan hril thei ani hnem khop mai si a farisai ho hnunga chuan pol khathian meiche pakhatan ron hnuk thloka ani chuan aman tu te chu an chhia aloa a an khum hloi boka chu meiche mel a han mu chuan mari chuan angai ven tariau maya ama ang boka lo ni a engtia ti nge an tum ti in angai ven ta a akyanga pa pakhat chuan a bulami chu a han bia a enge moni lui le ati a mi pakhat hian farisai hovin Nazareth mi kha ache sual nan thangan kama kan enani hi alo ti a khonge Nazareth mi chu ati a temple hung kotlaya farisai ho khan mosia dan bo chetu meichia kha engtia ti tur nge engtin nge alo ti don ti in a hne na an hruai ani kha ati a tu emo hian rorel tu po ni hleilo enge ati theyang alo ti a ani chuan ani lo renga thangan kam sak kati reng kha mosia dan ang chuan lunga den hlum tur ani a farisai ho khan den hlum tur ati don nge chhuwa tur ati don ti an chang ani kha ati a chutiang mai thanga tling love mosia dan te chu kum tam tak man lo ani to alom pakhat chuan lo ti ve a ani chuan ni te renge chu tak chu alom farisai ho fin na chu mosia dan chu zom ni to lo ma sila kan fa te kan la zir tir thawania Nazareth mi chuan den hlum lo tur lo ti sela mosia dan poisa lo ani anga den hlum tur alo ti le ama zir tir na azom lo an ti dona mangai na thu a hril thin hi mi te hip na na ta na hril mai thin ani hi an ti don si a engti kong ma in na tal chhuak chuang don hau lo ani ati a ngai ven satlia mai ani lo boka mari chu temple hung chunga chuan alut ve ta zela tui chhun chua bula a hmu bak kha chu Nazareth Isua chu ala hmule lova a mel hmu hian ati buai viau thina wangin alom hle nge a chutia a hma a ama ang bok an hruai chu mosia dan hmang chuan engtin nge an lo ti te reng ti chu hriat achak a khop maya tui chhun chua bula meiche pakhat ti pui ang mai kha chu ani thei don si lova
a thinlung chung ril taka chuan thil tih theihna mak tak a nei te chu a awmzia hrelo ma sela hriat chakna a neia a ril ru chuan chulam chu a awn fowa a puan orh lai chuan alu le asam te chu a khuh bo so sawa ban pakhat phen atang chuan a thlir ve ta renga a awmna atang chuan a hmel pawh a hmu chiang thei hle a ani la chu mipui zimur mur te pawh chu hre awm pawh in a lang lova a kut zung tang hian enghamani a ziak miala parisai pakhat chuan zirtir tu mosia dan chuan hetiang mihring hi chu lunga den hlum tur a ti a nang enge ingai dan a han ti a chan hma chuan mipui te chu mari chuan a han en vela mitin mitang pung khawm an ni boka sadukai te parisai te bong nu te khal zuar mi te an ni a tam tak te phei chu a hrihloma an hmai chan nge ya mi vervek mai an ni zia han hrilve phiar mai te chu a chak uta chumi an phiar hne na po chuan chung ho chu a chung chang emo mosia dan bo che tu mei che chung chang emo po chu soiphak an ni lo zia va hril ve nek mai hi adu hiala nazaret mi a huan na chu a bo zo ta vek maya a khongai ta viawa mi chu ti zo zai zinga chuan mal riau le kho harangoi moi ni hian a hria a ani po hian mi te en san ni le mi te do ni kho har thlak zia te hi alo hre ve ma na ti te angai tu ani alo ding chuaka a han hoi vela a hmela chuan khongai na le lungai na alanga farisai hola chuan tifu intifashan hian an lo thlir renga mipui po in ngoi thuapin an lo ngak boka a han hoi kuala zoite hian inzinga sual nei lo piang inama chulungin deng pasaro se atia mipui samur mur chu are ta duak maya a o chuan mari thinlung ril ber thleng chuan a khoya amit tuite chu abianga aluang tangwa ngua mipui chu an dar ta chuma an bo zota farisai te pawh chuan beidong deuh mai hian mipui an tin san ta hum chuan clear ve ta mai boka mipui hma a chati taka an mol phota ka bang chuan temple hung chunga tang chuan an chhuak taw ta ngonga chutia an tlom chhuak chumari chuan alo nui so vel hi achak hle maya an vervek na thil ruam hun chu beidon thak chat chuan a topa an mani thangkam chu an tlan chiat san ta hlomani reilo te a chuan nazaret mi le hmeichhia chau chuan nom ta a hmeichhia chu an the thlukna a khan al hlom renga anin hlat lo hle nge a ani po chu kol tak mel reng a puto bik lova zaidam diai hian hmeichhia khoyangi anom tak tu man thiam lo an chan tir na chenge a han ti a hmeichhia chuan a han ena ma se ala ti ngai reng lo in ngai tlom tak chuan a kun le ngaya lalpa tu man min chan tir love atia ani po chuan khongai na o du om tak marin ari a hria te piang a hnuk ti ul thin o ngei chuan keipo in thiam lo ka chan tir lova che kalla tun hnuwa ti sual le to su atita a makti deuh hian hmeichhia chuan a han en chawa ani po chuan a lo en ringa chu vele sukar khobula hmeichi hmel a lo lang chung lama tanga lo eng chuak ang bok khan chu no hmel po chu a lo eng chuak ve ta a loma wanga tapin nazaret mi ke bula chuan a kun ta a eng thunge a hril chu a hre phak lova ma se a chuak a han en zui chuan a ke pen te chu a zang ta waka meldang lampu in hlim deuh mai na kala a puanin alu le asam phiar te chu a khu ta a tuna chuan no chi zuar ani talo ti mari chuan a hreta a nazaret mi po chuan chu atum ve ta a mari chuan a zuya meiche pahnih te chunga ati angkha achunga po ti theinge in a ringa aril runa te chu thoi dama du to a heroda te juda te po a hre chang to lova anun ti danglam ngot mai chu a thopui ber ani to a kongka a thlen chuan ading ta chota pona chuan mithada sa ava hmuta phut maya ani chuan nazaret mi chu alo thlir zui wang anga in chei danglam hle ma se mari chuan a hre thova chu chuan engkim mai chu arun hria chhuat tir le tafika a be seina thar lom na siam sak tu po chu ati bole tadai ani mari chuan alu khu na chu a hlip luka nui or chung chuan ko thler lam chu apan chuak tanal nala mithada sa chuan a han ena mari ani ti a han hriat chuan makti tak le leinat em hian a thlir zui fonga